Content creators t-shirt order thei nia. Description ah hian WhatsApp link a awm a, i lo join anga i lo order dawn nia. Content creators season one chhung atan chu order theih a nih avangin i chang lo hlauh palh ang e. Inchhungkhur hi pawimawh in ka hria maw? Sex kha chu ah ngaih pawimawh lohna hi chu ka hre chiah lo a khan lai takah kha chuan mahsengin eng nge in tunlai thalai ka rawn hmuh danah chuan eng nge inkawm tawh kha chuan kha kha a tur a ngaihna i ti mai ang tel ve ngei ngei tur a ngaihna kha a awm a hei hi keipawh mak ka tia chhan tak phei chu sawi tur ka hre lo sunday school kal vek hetiang ang inzirtir maw hemi belief a sei lian vek kha kan nia mahse chu life chu kan hmang tho bawk sia. A chhan tak hi ka van sawi thiam lo eng nge niang le ih mahsengin hei ih hmanah kha chuan ka puh ve deuh pakhat hemi sex tam ni lovin naupang te leh eng nge sex ah pawh off side sex deuh hlek te mai ang an awm vak a chuan hmanah kha chuan hei ih kawng sira ih ih CD a porn movie tam lutuk thin te kha ka puh deuh thin a hmanah kha chuan tin eng nge kha thingtlangah vawikhat ka hriat chu. Eng nge tih box an set top box atangin ring nge khawi ram channel nge an man a tikhan inah naupang ten an lo en thin thu te maw an lo try out ve thu te kha hmanah khan talk show ka tih lai vel te khan mi in min hrilh thin a ih khang vang chu a ni chu ka ti chuang lo amaherawhchu khangah khan kan mit kha a hming ta deuh tlat a mawni le aw te ka ti a tin kan film en te pawh a ni ang chu movie en te pawh maw ka chiah ka hrethiam chiah lo helai tak hi. A material hi tam tawh hrim hrim a hei vang hi a nih ka ring deuh. Nia i eng nge kan tih ang anal sex han sawi ta bawl bawl ta ila anal sex te pawh porn movie khan a awm tlat a kha ka tih ve tur emaw khan tihna kha i ti mai ang a intuh ve tlat a ni sap a nawlpui hi en ila an tih vak hi ka ring miah lo ni mahse entertainment atana thil an rawn dah kha helaiah chhui chiang tak tak lo chiang tak tak si lo a lo tih ve zel duhna thinlunga kha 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 a awm thin a tuna ih ih corona virus kan sawi ang deuh hlek in chiang mang hlei lova thil tih hluai kan chin ang deuh hlek khan eng nge kha mi porn movie movie star te khanin eng nge an tum ber min entertain an tum a ni kan tisa chakna te tih thawh a khatiang an tum ta a ih. Mina zawngin an tih loh an rawn tih a kha keini chuan mina zawng tih dan emaw kan lo ti a, sual lai a kha a sual lai leh a tha lo lai kha kan la ta thin em aw te chu ka ti thin bikin porn movie chungchangah ngat phei chuan maw ka ngaina vak lo a hei hi. Chuanin nia tikhanin a hluar a naupang eng nge hei sikul kal tih te maw tiang velah khan i video pakhat ken ah khanin sikul kal te khanin ai pil tiang te kha ah an an lei a leh hun pui bik ah khanin eng nge kha kha hian an sawi zau dawn ami ni ang. Ah sawi zau vak tur phei chu ka hre lo mai erawh chu kan han interview kan han survey tak ah kha chuan. Rin phak bak khanin a lo nasa a, an lo ei nasa a ni. Ih pawi ka tih deuh mai chu kha damdawi kha doctor in min han hrilh dan khan hei sub center a an lak thin ih contraceptive ang chi te tin heta doctor in a chawh ang ni lo khan khang ang ai pil vawi khat an ei kha khang heta sub center te leh doctor in a pangngai a chawh ai khan a let di in a chak a ni. Chu chu a tuartu chu hmeichhia kha a ni ta a, chuan hmeichhia khan a ei khan amah a taksa thawh dan tur kha chu nasa tak a ni. Chu chu nakin zelah pasal a neih hun zelah pawh khan rai theih lohna chance te chhul eng emaw problem kha neih theihna chance kha a sang em em mai lai kha ih a pawi a tih thu kha doctor khan a sawi a. Tin chumi mai piah lamah nau neih loh avang khan Nau an pai tak lo vang khan hri tha lo kha inkai lo tura an lo ngai ngaih tha tak khan ih ai pil an ei khan sex an lo hmang ta thin a, kha khan hri hri tha lo kha ih a veng ve tawh si lo va, kha kha a pawi a tih thu kha doctor khan a sawi maw, kha kha chu serious viau in ka hria. Hun puiah khanin an lei tam tlat mai kha a rawn tia, mahni a nih leh Valentine's Day te khanin a tam an tia. Sawi tai la Valentine's Day ka in hun laiin a awm reng reng a Valentine's tih vel hi. Nu ka nih hnu hi chuan ka uar ve rap. Kan hun lai ka chuan a awm lo a, amaherawhchu nu kan nih hnu fe ah ka chuanin Nupa te pawh khan kan la serious ve hle thin. Tleirawl rilru em chu pu lo mah ila maw? Tunah te hi chuan kan pu thar leh tawh zawk mah a, mahse ka hmang chuang lem hlei lo a Valentine's Day kha chu. Mahse fat ten an lo la nuam an lo tih kha a lo ni ve tawh a, kum khat a nghahhlelh kha a ni ve tawh chuvang chuan hmanpui thiam viau te pawh kha ngaiin ka hria. Hei mipat mipatna i channel ah pawh kan hmu kha chu a ro thap pi ka tia. Mipa leh mipa an inngaichang ṭiah ṭiah mai. Hmul thup nen a han hmul thup phei chu tawrh a, a induh ngawih ngawih mitin tla zawih zawih tawrh youtube a kan en an han induh ngawih ngawih te chu mak chu ka ti ve khawp mai keipawh a eng hi nge niang aw hei chu ka ti ngaihtuahna hi chu kal thui ve a hmeichhia pawn hmeichhe hmeltha tih kan nei tho a. Tiraw a va nalh em a hmeltha kan ti tho a mipa pawn an ti tho ang a nasa kha mi piah lam kha ni tawh kan va hriatthiam ve tawh loh thil kha ni tlat mai a maw ka lai kha chu. I sawi en a zara kha chuan i ma mafa sawi hian ka hria hmanah hmeichhia ruak an awm hi chu an it awm a mipa ruak an awm hi chu an ten awm a ti a a nih duh hmel hi ka ti lutuk a. A pian a zir te pawh aniang chu. Ni tawh rawh tunlaiah mipa pian nalh deuh deuh hi an tam tawh a. Aw an tam tawh e mipa pian nalh. Ah mipa fitness ngai pawimawh an tam hi ke support khawp mai a maw hei hi tha ka ti lutuk. Hmeichhia pawn hmeichhia pawn an ngai pawimawh. Nichiah khan kan sawi lang zuai a gym te pawh kha i kal thin. Tara lamah khan kal ve le ni. A chuan chu kan program i hria a hectic a fitness a ngai si a ih tin ka fapa hianin leh ka fapa leh ka fanu te ber hian hmelchhia kan duh lo nu dul kiar kan duh lo min ti min ti nasa lutuk a ka fapa in a min pressure avanga ih kal ve tawk tawk hi ka nia tir chho ah kha chuan ka pheikhawk tur te lei pheikhawk pum bun ngai lo ka nia ka pheikhawk tur te thlang a te ka fapa in a min pressure em avanga kal chho kha ka nia mahse kan tih chhoh tak a nuam ka tia mahse hei tun tum January chho vel kha vawt lutuk kha chhuan lam tur kha a awm chho a hei ka chawl hria ka duh a ka chawl rei a hei kan corona vang hian chawlh leh rih chu la ngai ka ui khawp mai ka chhe leh dawn a nih hi hman a. A nih leh gym hi engtik reng nge i kal reng reng? Ni a gym ka kal nei chu rei tawh sin kei chu kan tleirawl lai hian tleirawl ni lovang aw 20 leh tih chhoh vel bawr hian ka thiannu tuna Shillong ah khuan pastor nupui in a awm a khumi hian ka cher lutuk a intih thau tum hianin ih Sawtah Tuikualah hian Sports Council ho gym ah ka kal tan tawh a, physique ah hianin in register hmasa pawl ka ni bawk a, chuan mahse ka tih lai khan trainer tak tak te an awm lo mahni kan han inti hah ve vak vak a, ah kha kha ka tui lo aniang chu ka chawl leh ta zel a, vawi engmah zat chu physique ah pawh khianin ka kal a, ka in ka kal nawn thin a, mahse hei tunah chuan trainer tha tak tak te a khawi lai part nge kan siam duh zawng zawng min tihpui tur an lo awm tawh a, ih khangah kha chuan tunah hian. Ih gym kal hi chu ka thil tih ah chuan ka inchhir loh ber pawl a ni la kal zel pawh ka tum ka duh khawp mai theih pawh ka duh Rebecca Saimawii te kan la tluk lo lutuk alawm a ni te phei chu nalh lutuk a maw eh tluk loh rim an awm a fak awm ka ti khawp mai a lo har zia te ah eng nge pawisa chawi a sek te an han ti ringawt a mipa te hi a lo nih loh zia chu maw pawisa chawi hian a lo sek ngawt theih loh reng reng a taimakna tum ruhna. Ka tei rei peihna zawng zawng hi lo ngai a, kei te pawh hei kum inzan ka dulah hian in deposit tawh hemi peih tur chuan eng tianga taimak nge ngai maw kan peih hlei thei lo chu nih hi chuvang chuan pawisa chawi a sek pawisa chawi a tia han hmuh sit let zawk a kan hmang thin te ih thil fuh lo deuh niin ka hria kan kal ve tak ah chuan kan gym mate te kan hmuh a tum ruh lutuk kan hmuh te hian ka ngaisang sawt a bikin hmeichhia lek phei chu maw an ngaihsan awm ka ti lutuk hmeichhia nalh tur hian. A beih leh zual angai nasa lutuk hmeichhia phei chuan maw? Chuanin hei hmeichhia te pawh hi eng nge Mister ang deuh hlek a in contest ang kha a awm ve ta. Mahni lawk te pawh khan a awm a aw Pari te ho te kha maw anga kan trainer a pui te pawh an awm a khang te kha khami ang body nei tur khan an kal thui dan tur zia chu maw an struggle dan tur zia leh an fight nasat dan tur zia hi khalam zawk kha va thlir pui ta ila fak awm ka ti thlawt a ni. Khatiang hanin eng nge Hmeichhe sek hi nalh i ti hrim hrim em? Sek miah lo ai chuan nalh ka ti. Mahse sek lutuk hei sap vel ten awm hei pa lutuk ang chi kha chu nalh ka ti lo. Mahse tone body hi chu mawi alawm. Tone hi chu maw. Chuanin gym i kal khanin tikhanin ei leh in kha a ngai ve zel a. Aw mahse keipui reuh hi tiang lamah ka ka fel lo khawp a, ah thu te ka awih lo a. Supplement ang chi vel kha i ei ve em? Ah protein te chu ei ve e, a bak chu ei chuang lo e mahse hei vitamins lampang te kan ei tha ve a tih kha ni mai a, chuti teh vakin ka. ti vak lo keimah hian ka nuam ka ti ve a thlan tlak te tin kan han la zo boruak te kha nuam ve a i ti mai ang maw confidence a min pe ve a khang te te kha a inchhir awm loh tin kan mu te kan mu nghet bawk a khang te kha a ni. Stress te pawh a la kiang ang chu. Aw teh reng mai kha mi ber kha ka kal a i chu ka inchhir loh em em na chu ka stress kha i a pawt thla a ni ka kha ka hlawk pui tawp. Content creators t-shirt order thei nia description ah hian whatsapp link a awm a i lo join anga i lo order dawn nia content creators season one chhung atan chu order theih a nih avangin i chang lo hlauh palh ang e. Youtube lampang ka han zawh mai lohna chhan chu ani chuan in experience a ngah tawh ta hetah mainstream media atangin a rawn kal tawh ta kum sang zakua sawmkua tir chho atang khan ani chuanin Media lampang hi lo luh chilh tawh a, chumi ni vang chuanin tun hnuah hei new media te a rawn lar chho a, rawn zuang kai leh nia a in update char char a, chuanin youtube lampang hi kan sawi dawn a ni, youtube i zuan luh tlaina chhan hi hriat a chak awm khawp mai. Ka mawl vang a nia, i nia chu kan program lo neih thin LPS a kan program lo neih thin kan nupa a kan siam thin kan nupa kan tih vek a ni thin a, khang zawng zawng kha i Dah that kha kan dah tha ve nual a ni tunah pawn ka dah tha a eng eng emaw hi chu documentary film te kan siam a kha kha youtube kha tih ve kan tum a tichuan kan pa khan hna dang a lo nei nen tih tur dang a lo nei nen khan computer kha kan pa kha ka ring leh lutuk a heti mai ang thiam tumna hi ka nei lo tawp mai a keimah khan tichuan chu ka sawi tawh ang khanin kolasib Kenny a khu min lo a channel min lo siam sak teh kha te min siam a. A rawn leh dan pawh chu ka hre chuang lem hlei lo va, dah ta char char ke ni an nakinah ih facebook ah ka la puang ang mawle hei hi chu te min vo deuh reng bawk a, tichuan ah nia mi thenkhat pawh khan ti rawh ti rawh min ti thin a mahse keimah khak a a mood ah ka awm lo niang chu tin ah a la hun lo te pawh aniang chuan tunah hian Sangte nen khan chu Zozam editor news editor nen chuan program chhe te te kan siam a L P S ah te Zonet ah te Tikhan kan han pe a, LPS atang kan chawlh leh deuh hnuah pawh khan chuan khatah khan youtube channel siam ve ang hmiang kan han ti chho a, kan han tunge kan thawhpui ang kan tia chu sawi leh sawi hnu Andrew leh Lawmtea Chaltlang Lily Veng Lawmte nia Andrew kha chuan Marie West ania kan inlungrual em em mai ti hian ih kan pali kan awm tawh hi chuan kan khat liam ve tawp ta tin ka vei ang kan vei te pawh a lo in ang thin a kan thawk Enge kan inlungrual tawp a ni mai. Kan neih ang ang khawl te ti hian kan han intawm a, tunah phei chuan mahni neih pawh kan nei lo a, hmanrua chu kan neih ang ang tiin kan thawh khawm a, kan ti chho ve ta zet. Kan rin phak bakin November ni sawmah kan program kan dah tan ta, kan rin phak bak khan tikhan thil kha a lo kal a, tin kan van nei a, kan han tan tir atang khan issues kha a rawn awm ta zel a, CAA han tih ang chang te, ah kang ang chho te nen tikhan ah. Kan van nei a, November ni sawma start kha tuna 87.7 subscriber hi kan nei tawh in kan hria a, tin kan kan ih program thenkhat pawh 4 lakhs ang chi te min view sak tu te kha an han awm chho zel a, hei chu kan van nei ve khawp mai issues a zir te pawh a lo ni ve em aw. Bakah hman atanga i lo tih tawhna kha mi in an hria che a, tikhian vawikhat an en kha chuanin an subscribe nghal deuh mai zel che hian ka hre bawk a, chuanin Mali show i ti ta. Youtube channel hming bik ah hian in phuah dan te pawh hriat a chak awm a, pakhat eh ka zawh hma chian ka sawi duh a ih Mali show kha i intia umm ka lo ngaih dang ah chuanin Mali ti deuh tawp ta se tih tih te kha ka rilru a lo awm a, a show lai taka kha in han tel leh ta sia khami kha engvang nge mi in an rawn deuh che nge kha ti lai te kha. Tichuan hmanlai hmanlai tih la ih englo eh L P S a talk show ka tih lai pawh khan Mali show ti rawh tih hi Tam tak hi ka lo nei tawh thin a, tunge ti rawh an entawn rawh an tih phei chu awm chuang lo, i hming hmerh te hian ti ve tawh la hi an ti thin a ngai lo, ka ti zel a u Sawmana program hming te min lo phuah sak thin bawk a, ka tiang khan focus tih te ti khan a kal chho thin a, hei kan han tih khan ah enge a show hming kan han ti ang a te sang te hian keimah hian rang fahran hianin team team a awm ve si a ti loh chuan Ka inti thei fal deuh nge ni, Mali show ti tawp ang ka ti, Mali show chu ka thiante pawh chuan min lo pawmpui a ti chuan Mali show tih chuan a kal ve ta tawp mai a ni. Chutiang idea hran a create tak thar pawh kha awm chuan lo kan ti ve tawp, ka thiante pawh khan min lo pawmpui niang chu ti chuan kan kal tawp mai. I hei internet bikah hi chuan. Han ti mai ila kei te pawh ni tho a, ih mi hianin thil mak danglam deuh te hi an duh thin a, kei pawh tirah khanin hei tuna ka channel ah chuan misual pa tih daih kha ania ka hming te kha chu MP a ni daih ta, ih phuah thiam ve te hi a ngai riau thin a mi hip tur khan kan han ti mai mai nang chu hei ih media person i ni ta tawh tunah ih internet a rawn lar a internet a i lut a internet personality kha nei bak i ni nghal ta chuanin ka lo ka lo rilruk chuanin mali khan ti deuh tawp la a nangmah riau khan ka hre deuh a ka ti lai teh kha kan sawi lang mai mai nih chu chuanin a nih leh ni ching khan i van nei khawp mai a khatia i upload kha views kha i nei nghal teuh a ni tawh i video hmasa a hit kha chu tunge ni kha a hit hmasa pawl ih A dawt atang khan Salima a ni em kha? Aw, Salima atang khan a rawn invawrh chho ta. Pathian rimruat kan tia i Salima kan interview tur te pawh hi Salima hi a hnuah hi chuan ka hre leh em em a, hma khan Salima an tih te YouTube en ngai lo ka nia, ka lut ngai lo hrim hrim a ka en ngai lo. Min an sawi pawh khan a ngaihna hi ka hre lo reng reng a, amaherawhchu chu zing kar khat kha Sangte chu kan director chuan Lo phone teh te phone number min rawn pe a, ka zuk phone a, awin a lo kal ula a rawn ti a, zawh tur pawh hi ka hre lo reng reng eng mi nge nih pawh chu ka hre bawk si lo, a lar chhan pawh chu ka hre bawk si lo mahse Sangte ka nei phur thla tawk tawk a ruah si ser ser karah a chanchin tawi te min han hrilh a. a kan zuk thleng thla kan han thu dun a kan han ti ti a keipawh chu zawhna engmah in prepare lem lo chuan rei tawk program hnih daih kha zawh tur chu lo chhuak ve leh mai a ih a hun zel a khan Pathian Pathian remruat kan ti lo thei lo ih ani pawh hnu leh chuan interview leh dawn mai le hei tunah pawh kan ti leh dawn nia kan tia ani pawh a buai char char a kan la ti leh thei lo a thil reng reng kha kan step kha Pathian khan ih Pathianin min kaihruai ve a ni a subject ah hian keimahni lam engmah ni lo chung si khan maw. Chuanin a ni leh inching khanin ka en lutuk ngai lo kha ti ta youtube lampang kha tun hnuaiin a ni leh internet nge tv lampang hi i on nasat zawk deuh. TV ka en ngai lo youtube pawh hi zing ka thawh peih loh khum a ka mut hian mak deuh hi thil hi ka en a tin Ellen hi ka en bawk. Ta zauh zauh maw? Chuan china kan han sawi thil mak danglam bik deuh te, inter caste inter marriage ang chi deuh te a rawn lut a heti hian ka lo hmet ve mai mai a, full pawn ka en tak tak lo. A nu ka nia hun hi a awm lo a maw tih ang han thlir reng tur hian tlan chhuak nawk nawk reng mai. A ni lei program hi en ngai em? En full vak lo. TV kawm lai pawh khan keimah hi ka in en chak vak lo a, ka aw te hi ka ning a maw? Ka aw hi ka hne tawp a. Kei pawh a ni tho, ka edit zawh hi chuan mahni leh mahni heti a in ti thin a, kei ka inhne nawk thin a. Inhne tlat thin a, aw ka aw phei chu a ri hi a ninawm ka ti. Tak tak hei hi chu ka ning tak tak ka aw hi maw. A tliang nge a ri hi ka ning tawp a, mahse le thil puan nan chuan a chiang viau te pawh chu lo nia ang a mahse A chang hi chuan ka in en peih lo. A ni thei lutuk ang tih ang ka i tawng hnem tawng a, keini pawh kan tawn chin tlem te youtube tlem te kan tia kan in en tha peih lo ania khatiang velah khan ih leh bakah a zahthlak deuh te hi ka tia. Mahni in en vak vak hi turaw nuam lo mi chuan enia kan en vek tur an ngai maithei mahse keipawh ka en lo tam zawk. Nichinga kan sawi tawh a, kan han zawt nawn leh ta che ila, comment bikah khanin hei comment chhiang chi kha a tam kan ti ta, khatiang avanga han hnual deuh rawlh ang rawih na ang chi kha i tawng em? Ih maw a lehlamah chuan media kha ka kalsan tawh hnu let leh ka nia, ih ka phur em em a eng nge tikhin nan Tunlai tha lai te ang a, hei eng nge ni chumi chu nih thlen tum amaw nih chak kha a awm tawh lem lo a kan awm rei tawh a i ti mai ang. Heti bak hi chuan mali hi nih vak dawn chuang tawh lo Mizoram khawvelah chuan a peak ka thleng reng tawh a i ti mai ang. Leh chuang tur hi a awm hran lo vang khan a tir a kha mi eng emaw deuh a rawn awm ti lo leh mai dawn mawni le tiang ang vel a mi tawngkam dawng leh tur zawng in hmatheh peih tawh lo e tih te chu a tir kha chuan a rawn awm a amaherawh chu kan kal zel tak ah khan kha ka sawi ang deuh khan a comments ah te tha tak tak min rawn encourage tu min rawn ti phur tu kha a rawn awm chhoh zel kha chuan a heng ho hi chu ngaithla lo teh ang tihna kha ka nei tin motivational quotes ho hi instagram ah hian. a theih zawng zawng hi chu ka follow deuh thaw a, chu chu zing ka thawh hianin IG atang hian motivational quotes ho hi a lo lut a ka screenshot screenshot ti hian screenshot char char a, hei hian enge love yourself maw hei tiang ang chi te leh enge ni nangma kalna tur dang tu chu tumah hawi suh kal rawh tiang chi infuihna kha a awm a heng ho he thu heng ang motivational quotes ho hian min ti kal. Mi pawh hian ti ve se ka ti. Nia, kan bula awm te zir te pawh hian ania tawrh a, mi eng nge hei kan dream min dream pui thei tu ang chi angah te hian an awm ta ila, min motivate riau in ka hria kha ti ang chi te. Chu mi chuan nasa tak hian motivational quotes hian min kalpui keimah hi maw, chhan chu ih kei chu hei mahni tana nung thiam lo chi ang hi ka lo nia, mi min koh pawh ai ti thiam lo aw ti tlan duai duai ang chi ka nih vang hianin keimah hi ka first ah hian ka indah lo thin a ni. Chuvang chuan tunah hi chuanin khani chin a ka tih khan keimah hi ka happiness ka hlimna hi tunah hi chuan a number one hrih. Hetah fate kha chu te an lo dah ta ila keimah line bikah chuan ka hlim phawt a ngai. Tin, keimah ka inhmangaih loh chuan midang tan kan luang chhuak thei lo, ka inhmangaih phawt a ngai tih kha ka quotes vel atanga ka thil zir chhuah a ni. A ni leh chu hei inspirational quotes ang chi khan ta tawrh aw. Eng nge favourite deuh bik te i nei em? Hei i Jay Shetty te hi hrem. Aw Jay Shetty hi a ni a, min inspire tu em em chu tin Trent Shelton hi hemi te pahnih hi. Facebook a mi pa he pai. Aw aw Facebook a pawh awm a Instagram ah awm a tin chu bakah chuanin hei ah eng nge an hming hrang hrang ah positive Vibes tih ang reng te maw khatiang ang kha a tam mai ka follow nasa. Tiang hi tha i entute pawh khan in lo follow ve dawn nia. Nia follow ve ru man hla lutuk. Chuanin thil i tawng hnem tawh a ni i vei te pawh i ngah a internet ah lo chauh pawh thil dangah hei blackmail ang chi hi i tawng tawh reng reng em? Hei i. Tha a vo ang chi te maw khati ang chi vel. Tha a vo tak chu ka la tawng lo a, amaherawh chu enge ah ih tha chiah ni si lo khawih pawh ni lo, amaherawh chu hei tiang khan englo maw ih. Enge i nih kan chhui dawn che kan ti mual pho dawn che tih ang chi maw tawngkam ang chu tawng ve tawh e tin stock pawh hi ka tawng tawh bawk a maw mihring in stock ang hi chu tawng nual tawh hei hi chu. Internet stock nei lovin stock tak tak ang chi hi. Ang chi hi aw ka tawng tawh a hlawm duh khawp mai. A nih leh politics i khelh lai khan khati ang chi kha i tawng em? Ka van nei ka tawng lo. Mi khan AMC ah phei kha chuan ka rin phak phak khian mi malsawmna ka dawng, duhsakna ka dawng, awih awm loh khawp hian mi hian min duhsak. MLA ah te pawh maw experience kan la nei loh em a ti mai a, tin ka tumpui pain a lo zir em a ka hneh lo a ni mai a, tih loh ah chuan mi duhsakna hi ka dawng a mak hi ka ti tawp keimah hian heti em em in mi hian min lo duhsak a ni maw mak. Ka ti ka ti tawp awih lo zawk thin. Mite chuan pawisa tam tak an seng a AMC lai te khan kei chu bial ka tlawh pawn ar te ka a khawng a khati khan thil sem a hnek khan ka bial te khanin min duhsak leh lutuk thin kha ka zak zawk thin tawp zawk a na ka la ngaina reng a tun thleng pawn. Hei van nei nih chu keini kan tihna la rei loh teh reng nen ih internet lampang a nih vang khan hei internet ah te ih. Kah hlum tih ang chi vel maw ha tih ang chi vel aw hei an ti tak tak nge ti tak tak lo chu ka hre lo a screenshot ang chi a mi rawn thawn ang chi te maw tih ang chi vel khanin a awm ve a troll a ni deuh mang chu tih hi tawng ve em internet ah hian lo chu chu ka la tawng miah lo amaherawh chu ngei awm tak tak han chhan chak hi chu ka ngah mai a mahse kan director hian ngawi rawh ngawi rawh nangpawh hi i do chhang leh rawh ange a ti thin a mahse eng emaw chu hei chu ka chhang leh zeuh thin a ta in sum theih loh a ka chhang leh zeuh thin tho a maw chhan loh tawp a han liam tir hi chu a mi duh duh kam chhe tleuh na tur ka ni bik a mi tih te chu ka rilru chuan a awm thin a ih thil ka fit a khatiang a ih chhe tak tak a intih lai a kha chu inngaihtlawmna ah pawh ka ngai lo. Chu chu inngaihtlawmna kan sawi nen hian a inang ka ti lo a, chhan ngai ka ti chu ka chhang ve tawp. A tha tho mai. I kei pawh tir khan ti mai la i hei internet ah chuan viral viral kha kan nei lo theih lo ta kan rawn viral tir khan i. Awmzia kha ka hre vak lo a, ih chhan te kha chu ka nei a, mahse midang kan lo ti lawm mai mai kha lo nia, an an lo screenshot vel a tikhan aw umm ka ti ang a, tunui chuanin nichina ka sawi ang khanin ka off vek a maw notification a tawp kan hnaih deuh tawng a, new media internet personality ka ti a, umm i hman dan social media i hman dan tlangpui. I IG ka hman chhan hi kan sawi ang IG hi kum li ka hman na mi ni ta aw IG hi oi nuih za thla lutuk tiang hi ka bright loh na lam ania Facebook te hi chu 2017 khami LPS ka luh leh vel leh kan inthlan lai vel kha 2013 vel ka luh thuak thuak kha ni mai a bak chu 2017 tang khan ka lut ve tan ta chauh kha ni ta Facebook pawh lut tak tak kan tih ang kha IG phei chu chumi hnuah ka fanu upa ber hian nu album ah hmang rawh a ti a, ih kan computer in naupan lai thlalak te ka ti bo vek leh nghal a a chhe sia tha tak anga ka tia album a tih khan album tak tak hei keimah chuan ka hmuh theih ka dah tha ta maw ka tia ka tih tirh phei chuan ka hnar chauh te ka la ka hmui chauh te ka la ka la hre reng Michael M Sailo thih ni tak hi ni leh nghal a maw. Kan pa nen khan motor ah kan chuan ka hnar te ka la ka dah vel a ti kha min an lo hmu thei ti reng reng a ka lo hre lo zia hnu te khan ka man chhe zo hei Felifa nai hian min siam sak a mali sawm i zar kawt an ti ngei a chuan tikhan ka ti chho ta zel a tunah chuan nitin deuh thaw hi ka upload tawh a thlalak hi a chhan chu hei hi chu kei chuan ka dah that na chhan chu ka fate fapa di ka nei a an naupang lai zawng zawng kha thlalak hmet tu ka nia ka lang ve ngai lo a ni. Album a te ka tel ve lo inthlan a ka thlalak an tah te kha ka pasal khan a crop a computer ah crop a la har ania khang lai chuan computer ah crop a mite nena kan thlalak khang te kha kan hman kha a ni ta chuvang chuan thlalak hi dah that zel hi ka duh tawh ta tunah chuan min an lo like emaw like lo maw pawh a ni lo IG ah khan ka thun mawlh mawlh mai a ni Facebook leh IG ah khan kha kha ih keimah tan ka ti keimah tan a pawimawh chuan. FB leh IG hi chu tunah tak hi chuan eh ka thil vei te awareness ka pek duh mipui ah te maw khang atan khan ka hmang tangkai ka vei zawng han sawi nan te eh tunah engemaw chenah followers te kan lo nei ve nil nil avang khan ih information pek nan hian a lo tha ka ti khawp mai a chuvang chuan ka hmang tangkai khawp mai hem lamah chuan. Tah tak khanin ka lo pawt chat lawk chang a maw ih. Hetah mainstream media information pek nge nangmah a khati pek chhuah a khawnge effective zawk ai hriat? Aww tuna ka tih dan hi a effective zawk em aw chu ka tia chhan chu a bikin hmani ah khan ka tangkaipui na pakhat leh a effective ka tih em em mai pakhat a awm a Siaha nula kha tih mual pho deuh a a awm tum ah khan zing kar ah thu ringawt a ka post kha tikhan nileng mai khan kha issue lian lutuk ah khan a rawn chhuak ta mai a police in min rawn phone a Siaha atang in phone a corner tin atangin phone call ka dawng a min rawn keimah case emaw ti hial te pawh khan awm tawh ta a ni tawh khati khawp khan a lo effective a ni maw ka ti a chuvang chuanin thil tih nan hian a lo tangkai hle a ni. Ka ti ta tunah chuan chuan chu kha kha Mizoram pawmin kan buaipui hman tlat ni khat thil thu ah khan. Chuanin ani leh WhatsApp hi engtin nge i hman dan? WhatsApp i ka lo hmuh ve dan chuan kan sawi lawk lawk ang a, Facebook hi chu a community mihring kan in zawmna maw friends ang chi kha niin ka hria a, chuan Instagram hi chu i hei thlalak lampanga an inchawr bing avang hian thlalak dah that ni sawi ang khan thlalak dah that nana tha ka ti a. Chuanin WhatsApp bik hi chu private ve deuhin ka hria. Hei hi i group a kan awm mai chuanin kan number in nei hi a ni mai a. I enge tha i ti nge ti lo ti lai vel kha i hman dan WhatsApp hi. WhatsApp pawh hi tunah chuanin hei YouTube ka han khawih takah chuanin kha i hria anga link han dah nan te khanin group tam te kha lo pawimawh khawp mai a. Mahse kei chu ka chhiar peih lo thei lutuk a polit aw ka chhiar peih lo group hi chu tam lutuk a mahse information pek chhuah nan tho bawk khan whatsapp pawh hi ka tan chuan a tangkai eh connection thian te nena connection chu thu hran ni ta se maw information pek chhuah nan bawk hian whatsapp pawh ka la hmang tangkai tho state story te status te. Ani leh youtube hi chu heng mite pathum ai chuanin a tha deuh berin i hria em mipui rilru suk thlek han tih kawih nan vel hian. Nia tha ka ti i mipui hian ka rin ai hian youtube an lo en nasa a mahni bazar te ka kal a veng hrang hrang bazar ka leng mai mai kha chutah pawh ka rin loh lutuk kum upa lam tawh. A bikin hmeichhia te kan ti mai teng maw upa lam tawh nutling Mahni te lo en melh melh te kha ka hmu hnem lutuk a, tih em em hian ni maw youtube hi kan lo en tawh a ka ti a, chuan chu chu kei chu ka en ngai lo ka tih chu maw naupang ho en tur mai ka lo dah hi lo nia ih chuvang chuan a lo effective dawn hle mai a tun rih ah chuan tv en ngai lo tv kha ka va sawi sel a ni lovin mi kan buai tawh a ih tv hma thutna hun te a lo tam lo a eh. Upa deuh kan kawl phei chuan upa deuh khanin a duh deuh chauh te lo hmet emaw te lo ni tawh a tunlai. Chuvang chuan youtube chu phone kan kawl vek tawh mahniin kan en thei a, thil hi a lo effect effective dawn khawp mai ka ti. The Friday pawh khan a tia ka en ngai lutuk lo a tia TV lampang hi youtube chu ek pah te pawn a en thei a tia. Naupang te te pawn kan nei vek tawh kan kutah kan hum tawh tlat a, chuvang chuanin tunah rih hi chuanin a influential zawk mah mah chuan ka hria. Tun dinhmunah chuan youtube hi a tha deuh ber a ni hian tawh. Youtube a ni deuh vek tawh mai naupang te atang pawn maw youtube youtube a ni vek tawh ka ti ka hmuh danah chuan ka han luh ve takah chuan a tam zawk hianin chu sawi leh sawi hnu tv tak hi chu an en tam tawh lo tlat a ni a bikin thalaiah phei chuan Aizawl ania ka sawi thingtlang lam chu ka hmu lo va ka hre lo a. Mahse Aizawlah tak hi chuan leh kei hei thalai zinga tal ka nia ih a tam zawk hi chuan youtube an en in ka hre tlat a ni hei hi chu. Mahni duh zawng hi a tih chhuah nghal mai theih bawk sia a tha phian leh nghal a umm internet te hi hei ih airtel tih te chi hrang hrang a rawn la tha dawn tulh tulh bawk sia ih tlem a han ngaihtuah thui deuh phei chuanin ih youtube hi chu la vul dawn chauhin ka hria a ni leh. Hmanzanah ka zawt a in-house production Drew-a hi aw i one million subscriber hi i neih theih i ring em ka tia aw a tia eng nge i ngaih ve dan. Mizo hi a lehlamah chuan kan in zar pharh nasa ve tawh em a ram dangah hian maw ih keipawh hemi tia kan youtube kan han neih ve tak atang phei chuan ram dang India ram pawn atanga mi rawn contact tu hi ka ngah a ni. Eng emaw min rawn zawt a, eng emaw min rawn sawipui ti ti pui ang te pawh hi ih Facebook kal tlang te pawn maw kan channel concern deuh si khan min rawn kawm te pawh an awm a. Chuvang chuan ih eng nge zawn hnah thlak hrim hrim leh kha mi eng lo million te chu a neih theih ve mai lawng maw ka ti a program a zirin a program a zirin mahse keini ang program inkawm ringawt angah atang chuan a awl vak lo mai thei a amaherawh chu chu November ni sawmah kan start a tunah Singriat leh tih kan kai thei a nih chuanin engtin tin emaw chuan a la reach theih mai lawng maw mahse engin Mizo tawng hlang a nih chuan a har tawng ka hrethiam chiah lo deuh a Mizo tawng hlang hi chu tiraw Subtitle a awm chuan Subtitle a awm chuan thu hran a ni ta nia Mizo tawng hlang tawp hi chuan a la har deuh chu ka ring. Tin channel te insiam a eng nge channel hi engtin nge kal chhoh pui zel ang tih hriat chak awm khawp mai. Nia ka thiante hi chuanin ih thil eng eng emaw hrang hrang mai erawh chu kan duh ber hi chu keini chu entertainment ai mahin social issues khawih kan duh a ih keimah pawh ka tuina ber a ni bawk a a hma chuan entertainment hlir ah ka kal thung a LPS ah chuan hlir han ti ila aw social issues te pawh ka khawih tho na in ih keimah pawh ka tuina chu social issues kha ka tuina a nih vang khanin Tuna kan tih chho ai chuan entertainment te kha chu tih loh theih loh chin a awm ve a, ih social issues ringawt tih ila viewers kan nei tam thei dawn lo a ni. Amaherawhchu chu kan tuina ber kha kan zavaiin ih social issues a nih vang khan kan main hi chu social issues ni se kan ti a, amaherawhchu entertainment ang chi te pawh Kan la ti zel anga mi lar tak tak te pawh kan la kawm chho tho ang. Ti lawk ila, mahni lawk khan film te pawh insiam a ni lawm ni? A film an ti a, kha kha pawh kha zan khat thil thu ah February ni 14 Valentine's Day nia special deuh hlek tih ve kan duh sia kan Sangte an lawng tui sut lama mi a thianpa hriat a. Script tawi te ziah tir a tukah kan han chang nghal deuh zung zung ka fanu te kan han chan tir a khatiang kha a ni mai a aw khatiang te pawh kha hei chu a variety chu dah chu kan tum tho a mahse kan main hi chu social issues khawih a ni. Chuan a ni leh personal lampang hanin kal ta lawk ila i politics lampang te engtin nge la kal chho leh zel dawn em? Nia hei zawhna ka tawng nasa a kal chho lovang ka ti tawp thei lo a. A hma pawn politics luh ka tum ngai lo a, ka tum loh deuhin ka lut tho a, chuvang chuan tunah pawh ka kal lovang han ti ngawt dawn ila ka kal leh thut thei tho bawk a, chuvang chuanin hun in hril rawh se ka ti hrih tunah chuan. I hemi hi media mitin tan ti nia i 2018 khan anin ka ria ka release a i te te hmar hian min release sak a maw vanglai ni office ah i hei a tobul tawi te te ang chi kha ka ziak a ka dah khawm a kan zir lai a. Kan zirlai tanga ka ziah khawl ho kha nia kan han ti chhuak ve ni hi hei thlalak dan tih te maw chanchinbu kal hmang tih te tawi te te ka ziak a kan pe ve hrim hrim ang che khale. Hei t-shirt min pe bawk a hei ka hming kan show hming min dah sak bawk a ti lai hi hei in ang deuh thap maw content creator a rawn ti bawk a hei zan hi chu ka hlawk hle a ni ka lawm lutuk e.